Oh what a check goodness. Joshua chanchin kan chhunzawm leng a. Nge in duh angin ka rawn ti zing thei lova tin ka duh ang pawn ka ti zing thei bik lova ka siam eh nitin a upload te hi chu a chak awm a amaherawh chu eh a editing a hau tak a a zir chhung te pawh a rei a tih piah lamah khanin phur reng hi har a Pathian thu hi a ngaihnawm lutuk a eh sawi reng te hi nuam a amaherawh chu eh chang hi chuanin ka peih lo a nia taka sawi chuan amaherawh chu ka inngaihtuah chiang a mi pakhat pahnih ringawt pawn in lo nghak hlel ve em em a khami kha siam zel chhan tha takah ka ngai a a chang chang chuan eng a tlawlh ve thin a ni ka ti dawn nge maw han siam loh vang vang te ah awmzia berah chuan Pathian thu han chhiar peih loh vang vang te kha chu a awm ve thin a ni tichuan Jericho Joshua ho chuan Israel fate khan eh Jericho kulh chu an run a an hal ral vek a eh. luah leh tawh loh turin lei pawngah an siam a ni. Chutah chuan Pathian remruat mak zia te pawha kan hmu a, nawhchi zuar pakhat an va chhan chhuak a kan ti dawn nge an enthlatute a lo humhim avang khan kha nu kha chhan chhuah a ngaih vang ringawt pawh kha a ni thei a, enthlatute an va kal kha. Tin, Jericho an lakna chhan te pawh kha a ni hial mai thei kan hre lo a, amaherawh chu chiang em em chu Rahabi kha pawimawh em em a ni. Isua lo pianna kalkawng maw a pi an ti mai dawn mi a ni avang khanin eh a mak ve khawp mai Pathian remruat dan kha. A chhan chu mihring hianin khawvel chhandamtu tur mihring a lo piang tur Kalkawng hi duang ilang Rahabi tih ang vel kha chu kan thlan ka ring lo. Kanaan mi a nia, Baal be tu a nia, nawhchi zuar a la ni leh nghal a. Chutah chuanin Pathian khan hluihlawn lak loh tur a tia. Engmah an Jericho ho thil hlu nia lang te, a chhan chu an Pathian lem te kha rangkachak a siam te a ni ta. Khang kha engmah in la tur a ni lo ve. Ih rangkachak te tangkarua te awm a nih chuan in ti tui anga kha kha Pathian tan a hlan tur a ni e. a ti a, chiang takin a hrilh a ni. Tichuan Jericho an run zawh chuan Jericho kha chu kulh a nih kha maw, khawpui a ni lo a, a hmarah khanin kulh a khawpui a awm a, Ai khua an ti a ni. Khawpui tih ila heng Jerusalem kan tih te ang em em kha chu a ni chuang lo va, khang lai vela Kanaan mite kha a hnam a hnam hnam a tlem te te awm an ni vang khan Ai khua a mi sing tel awmna ang chi kha chu khaw lian a ngaih kha a nia. Chutah chuanin ahh enthlatu a tir leh a ni Joshua khan. Tichuan enthlatu te kha Jericho an run dan atang pawh khanin an confi tawh a ni ang chu an va en a. Joshua hnena an thu rawn ken chu ah an chak lo. Mi sing tlem te an ni a, intihbuai vak angaiin kan hre lo a, chuvang chuan sipai sang thum vel tir lah a tawk ang an ti a ni. Kha kha statistics vel kha an va la a ni. Tha takin an va en a, mihring awm zat, sipai awm zat te kha atang khan an han chhut vel a, aw Pathian kan lamah tang bawk a tih ang rilru pu chung khan sang thum vel tir la a tawk ang intih hah a ngaiin a rinawm loh khan va ti a. Ah enthla tun ni vang khan Joshua khan an thu kha a lo la mai a. Tichuan mi sang thum sipai sang thum chuan Ai khua chu an han bei ta Jericho hmar lam hla vak loh ah khanin an va hneh lo va, an hneh lo mai ni lovin Ai khaw Ai khua ho khan an rawn um a ni, a um in an um a. Israel sipai 36 an rawn that a ni ai khua khan eh a tam vak lo khawp mai kan ti mai thei a mi sang thuma 36 thi te chu indo na nia kan lo ti mai thei amaherawh chu a pawi lutuk a ni kha kha engtin nge Pathian Lalpa sipai ho khan daih phawi hma pawha kulh la thei kha engtin nge a tlan chhe zawkah an tan Jericho an runna khan pakhat mah an thi lo chuvang chuan 36 va thi kha a serious lutuk a zahthlak lutuk a ni. A chhan chu khat atanga rawn lang ta chu eng nge? Kanaan ho khan an hlau em em a Israel fate kha hlauhna chhan tha pawn nei a, tuipui sen an rawn kan atang tawhin an chanchin an lo hria a, an hmuh lai ngeiin Jordan lui an rawn kan a, Jericho kulh khan daih lovin chem lovin. Eh. Ralthuam lian pui pui tel miah lovin tawtawrawt leh au thawm hmangin an rawn la a. Pathian an lamah a tang a nih hi tia an lo hlauh em em kha. Hemi tum hian e an lo hneh theih reng alawm le tih kha a ram pumpui khan an hriat phah ni chu chu pawi lutuk 36 kha tam lo mai thei. Ral dona chuanin amarawh chu khami Israel sipai ho tan kha chuan a tam em em a ni. Hneh thei an ni tih kha a rawn lang ta a ni. Joshua Joshua pawh khan pawi a til lutuk a, a puan a pawt thler a, mitthi sunin a lu ah vaivut a phul a, puithiam ho nen khanin Pathian bawm hmaah khanin an bawk khup a ni. Enge an tihsual pawh kha an la hre lo. Mahse eh an an thinlung kha a tui ral zo a ni. A pawi lutuk ka tih tawh kha maw kha thil thleng kha. Tichuan Joshua chuanin hmana Israel ho ah an hla ang deuh khan maw amaherawh chu a thahnem ngaihna awka a ni tih ka rawn sawi ang a. Engvangin nge le hetiang mai tur hian min rawn hruai chhuah le a ti hial a ni Joshua khanin. A chhan kha a hre bawk si lo va. Hetiang a nih chuan i hming ropui tak hi engtin nge i tih tak ang a ti a ni Joshua khan Pathian hnenah khan. I hming hi engtin nge ni ta ang? Ka hming a ti lo maw? Israel hruaitu ber a ni. Amaherawh chu ama mualphona lam ai khan an Pathian, kan Pathian mualphona tur kha a ven thawnpui a. Chu chu a zawt hial a ni. Engtin nge ni ta ang? I hming chhia a nih hi a ti a ni Pathian hnenah khan. A tawngtaina kha, Joshua tawngtaina kha Pathian a infawk khawm a ni. A tawngtaina laiah khan Pathian a awm. Amah chuan thil sual tih chu nei lo. Amaherawh chu Pathian hming chhiat tur kha pawi a ti lutuk a ni. Keini pawh hianin thil kan tih sual hianin ah mahni chuanin engtin te emawni tuar thei turah kan inngai amaherawh chu kan dinhmun a zir te hian Pathian hming chhiatna tur hi pawi kan ti em tih te hi ngaihtuah thlen a ngaiin ka hria chu chu kei pawh hianin ka ka bei nasat ve ber a nia tunlai chuan e tunhma pawn han ti ila mahni hi chuanin ti mai ang kan a a eh lo mualpho mai lai social media te pawh mi an mualpho a ni hnih thum hnu vel an theihnghilh leh tho a tihna rilru kha khawvel tak chuan a awm a amaherawh chu keimahni chauh hi kan lo ni tawh lo va nia. Joshua mualphona a nia, hnam pumpui mualphona a nia, Pathian mualphona pawh kha a ni ve a ni. Pathian chuan engtin nge a chhan? Tho rawh. Engah nge khatia i bawh khuh reng? In zing ata sual chu va paih bo rawh tiang deuh khan a chhang a ni. Joshua khan a tawng a tawngtai a tawngtai nga ting engtin nge niang le tih khanin Pathian sian chhanna chu ka ka hnena rawn kal rawn kal a ngai lo tih tur ka hrilh tawh cheu a dan ka pe tawh cheu a zawm tur ka ti a in zingah sual a awm a chu chu va paih bo rawh a ti ta a ni Joshua hnenah khan. Sual va do rawh. Pathian khan keimah hi keimah hi tlawm ka ni hlei nem. In sipai te an thih teuh khanin ih ka chak ta lo tihna a ni lo. Nangmahni kha in en chiang rawh u. A hma pawn min zawh tawh kha Lal Joshua tu lamah ngei tan min tia. Kei chu sipai ho te Lalpa sipai Lalpa sipai ho te hotu ka ni a. Khawi lamah ngei in tan tih hi va chiang phawt ru tiin thu kha a rawn pe ta a ni. Tichuan an chak lohna chhan kha, ai ho hma mualpho taka an tlanchhiatna chhan kha Pathian khan a rawn hrilh ta, a rawn reveal ta. Israel-in ka thupek an bawhchhia a ti a, kha vang kha a ni. Mahse kan la hria anga, kan la hmu zel anga, a hnam khan a thu, Pathian thu an bawhchhia a ni lo a, mi pakhatin a lo bawhchhia. Mahse kha mi pakhat sualna kha Pathian chuan hnam pumpui sualna angah a ngai tawp a ni. Hluihlawn lak loh tur ka tia. Jericho window dawnin hluihlawn an lo la a, an ru a, an la zep zui. Chu chu enge in lakah an zep emaw an ti maithei in hre hlei nem. Joshua te ho khan an hre lo a, ka laka zep an nia, ka ta ru an ni. Ka ka ina maw Pathian ina thil thianghlim siamna tur rangka chak dah that tur ka tih te ru an lo awm a, ka laka ta ru an ni. Chuvang chuanin min phatsan ka ni. Miin a kawppui a ui reh san ang khan Pathianin a sawi a ni. Tichuan Pathian Pathian thuthlukna chu kha kha a ni. Tho la, engah nge i rawn tawngtai vak vak zel tih tur ka hrilh tawh chu. Va ti la, sual inzing awm kha va paih bo la, mipui ho hi ti thianghlim phawt rawh. Chumi zawh chuan duh leh min rawn hmu leh dawn nia. Chumi hma chu min rawn ti buai tawh suh. A nih loh chuanin in hlawhtling dawn chuang lo. Maw in hmui ngil dawn lo. Joshua hnenah pawh a koh khan engtin nge tih i hmui ngil theih nan ka dan thu hi zawm rawh a ti a. A chiang lutuk a ni. Joshua hnenah chauh ni lo, Mosia khan, Pu Momo khan a thih dawn khan chiang lutukin a sawi, in hmaah nunna leh thihna a awm, malsawmna leh anchhia, hei hi inthlan chuan hei hi ni mai, hei inthlan chuan hei hi ni mai tih kha a chiang lutuk a ni, Pathian thuawih leh thuawih loh rah kha. Chuvang chuan hemi tum hian Pathian chhanna pawh hi a awm lutuk a ni. Va va inching fel phawt ula tichuan kan la ngaihtuah dawn nia lo tia. Tichuan Israel hnam pumpui chu an inko khawm ta a ni. Eh, an hotute chu Joshua leh Eleazar a puithiam te khan nia, tin hnam tin khan in puipa an neih bawk kha. Hnam zawng zawng khan ko khawm a, ih thumvawr hmangin a thil tisualtu khan zawng an zawng ta a ni. Awmzia chu helai hi fim an thlit fim dan ni a lang chu. Hnam zawng zawng khan ko khawm phawt a, 12 an nia, an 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 vai khan a rawn kal ni lo vang a, puipa te ho kha maw. Chuan Umim leh Thumim tih lung hi an nei a, khami khan entir nan umm Manase hnam hmaah khan an va vawr ang a, tah khan a lung a lung atang khan aw leh ai tih hriat theihna dan kha a awm a ni. Chu chu engtinge Pathian khan a hmang a ni mai aniang chu a thupek a ni miau sia. Tichuan Manase hmah khan ai a nih chuan an haw thei, an awm lo kha miah khan a thil tisual tu te kha. A dawtah an kal leng a, Dan hnam ai a nih chuan an kal leng a, khatiang khan an inthlifim zel a, Juda hnam khan man ta a. Juda hnam kha hmaah khan thum khan vawr leh a, an inthlifim zel a, Zer chi chuanin Zabdia chhungkua a tawpah chhungkaw pakhat chiah kha Chhungkaw pakhat a inthlifim ta chu chu a kan a, a kan a kha a ni kha thil sual lo ti lui hlawn lo la lui kha. Joshua hi hetah hianin a down lutuk a khawngaih thlak lutuk a, a kan a pawh khawngaih thlak tho amaherawh chu a thil tih sual kha hre lo a ti sual a ni lo a ni. Joshua kha Joshua beidawngin a tawngkam hi hei a upa ve tawh se ku hela ah kum sawmriat a chuang tawh kan tih kha a kana hnenah chuan ka fapa Lalpa Israel te Pathian chu fak rawh aw a hnenah chuan inpuang rawh zep suh khai a ti a ni eh. Engtin nge i lo hetiang hi i lo tih theih a pawi lutuk a pawi zia hi i hre lo maw ni aw a va han pawi tak em inpuang rawh Pathian chu fak rawh ka fapa te a ni tichuan a kana chu a inpuang ta Babulon ram puan tha leh rangkachak tlang sekel 50 a in a list thla ta a ni a thil lo lak eh ka puan inah lei chhungah ka thuk ru. Heta a thusawi dan hi a a tam lutuk a ni a thil lak hi aw ih a tam tak a ni. Heta a thil sawi a inpuan dan indawt hi ka hmu a khang thil kha ka hmu a ka it a ka la ta a ni a ti. Adama leh Evi tluk dan chiah chiah kha a ni aw Evi in a sawi kha ka hmu a ka it a ka la a ni. A pawi lutuk pawi lutuk pawi lutuk sum maw hausak na ina mi a tih at theih zia kha a khawngaih thlak khawp mai a kana pawh hi amaherawh chu hemi hma hian a inpuang thei a ni an man hnuah a inpuang a awmzia kha a awm tawh lo a tirah an inko khawm vek a thil thleng tur a hre vek a heta Pathianin a phal loh pakhat chiang takin a sawi a khami ber kha. a lo bawhchhiat hnuah aaa hluihlawn lo latu chu an zawng a ni tih kha a hria a, a tel ve reng a, a inpuang lo va, an inthlifim zel a inpuang chuang lo a, an man hnuah a inpuang a awmzia awm tawh lo a ni, a lo hmu vek. Mahse Joshua khan inpuang turin a ti a, a hnial theih tawh lo, an man chiang lutuk a, confession kan tih thin hi maw sual puan hei hi Catholic ho hian an ngai pawimawh em em a, ih doctrine tha tak niin ka hria engemaw zawng takin chhandam nan na kan ah kan va hman leh hman loh kha chu thuhran ni se sual puan hrim hrim hi ih thil hrisel a ni a ka ti a Pathian lakah pawh a chhan chu Pathian kha engkim ti thei a nih zia te kan chunga rorel thei a nih zia kan va pawmna pakhat te pawh a nia tin simna lamah min hruai thei se. Tichuan a sawi ta vek a, an va lai chhuak ta a ni. A kana puanin an va kal a, a sawi zawng zawng Babulon puan tha tih te kha lal ho puan ang kha a ni maw? Tin rangka chak leh tangka rua Pathian ina thil siamna tura a lo hauh kha. Ah a nuam rei lo a ni a kan atan khan. Jericho ah khanin an luh lai khanin an ni nuai nuai anga a va hmuh kha a va awt a sawi amah pawn a sawi kha. A ngaihtuah dan chuanin min an hre lo anga kan chhungkua kan lo hausa anga tih a ni maithei kha kha engmah kha a thleng ta lo a ni. Pathian rorelna kha chu thleng dawn tho tho va, a khawngaihthlak emaw khawngaihthlak lo emaw a kawr ruam an hruai a, a fate nen a ran rual te nen a thil lo ruk zawng zawng kha ruam ro lutuk pakhatah hianin patling ho khanin an hruai thla a. Joshua khan Joshua chuan a kal a hnenah enga tinge min tih mang an le a ti a ni hruaitu pa ber kha a ni bawk a mang enga tinge mi tih mang an le a ti a Pathian hnena ngaihdam va dil sak thei pawh kha a ni tawh lo a a nih tur a rah khan tel tawh bawk sia mahse Joshua hi a soft lo a ni a soft loh vang reng hianin a hun lai hianin thil kalphung hi a danglam deuh a ahh Mosia kha soft tai tih a ni chuan lovin aw Joshua hi chu danglam deuh a enga tinge mi tih mang an le Lalpan nang pawh ti mang ang dawn che a nih hi a ti a kha kha thu tawp chu ni mai Ned Stark ang deuh khanin maw execute tur. Mi chung thuan rel a, a thi tur a ni an tih chuanin Ned Stark-a khanin khami an hruaitupa khanin a lu chu a tam tur a ni. Midang kuta dah kha a thiang lo a, a mamawh phurhna a nia tiang deuh khanin Lalpan e chunga kut a thlak a ni hi a tia lungin an deng hlum a, a kana chu hnam hotute ho khan chuan an hal a tiin a inziak ringawt a mahse a awmzia berah chuanin ah a fate leh a ran rual te zawng zawng nen khan an deng hlum emaw tih kha a awl a mahse han chhui chian khanin amah khan deng hlum a a fate a chhungte leh a chhungte mithmuh ah khan chuan a thil neih ho a property kha an hal a a thil ruk kha an la let a ni. Chu chu a nih hmel a, ka sawi sual a nih chuan min lo ngaidam ula ah min rawn correct ula kha kha a kan a tawpna chu a ni hluihlawn lo rutu kha ih a rapthlak a ni tawrh a mahse hma pawn kan sawi thin tawh kha umm a rapthlak alawm mahse amah vanga a thil tih sual a duham vanga. Thil thleng kha han ngaihtuah chiang ula, mi 36 a thlawnin an va thi. Chutah chuanin a nghawng kha rawn lang zel dawn hemi zawhah hianin Kanaan mi ho khan e an rawn ti tan tawh a ni kha mi vang khanin Pathian pawh kha eng emaw chen chuan a mualpho phah a, Joshua nge pawh a mualpho phah a, a thil tihsual rah khan hnam pumpui Pathian thleng khan a nghawng a ni. Chuvang chuanin a fate zawng zawng leh a chhungte a neih zawng zawng, a Juda hnam zawng zawng te pawh kha an thi lo te pawh kha ih a mak zawk a ni. Ih kha Arona leh Mosia te hun lai ang khanin maw a hripui rawn leng a an thi teuh mai a, Arona kha va che hman lo phei seng chuanin an thi vek mai thei a ni. Tin chutah chuan kan sawi leh thin ang a, thil pakhat kan theihnghilh miah lo tur chu Pathian chu Pathian thianghlim a ni a, aaa umm ni mai tiang kha awm ve lo a ni. A chhan chu a sawi dan kha a pek theih nghilh a awm lo a ni, a pe sa vek. Tih loh tur awm a nih chuan a hrilh lawk vek. Lalpan a thinurna kha a lam let ta a, tin Joshua te pawh khan an tih tur dik tak an ti a ni, a harsa ang tih a rinawm. Tute emawin hnam pakhat an nia, awm ho vek an nia, keini Mizo ang deuh khan tu chhungte emawni, tu hmelhriat emawni kha a ni dawn hrim hrim a kan a kha a hnai vai viau ang mahse den hlum a ngai eh a thil tih sual avang khan keimahni erawh chuan khatiang rorel kha awm tawh lo a, a thenah phei chuanin kan chawi mawi emaw tih mai tur a ni. kan khawtlangah te kan kohhranah te maw a kanah ang chi kha. Tin, thil thar ni lo pakhat chu khat atang kan hriat chu ngaihdamna awm tur chuan thih kha a ngai. Thihna kha awm a ngai a ni. Sual thupha chawina awm tur chuan ran a thih ngai. Tunah pawh hianin Akana kha deng hlum lo seng chuanin an hnam pumpuiin an tuar dawn a tih kha Pathian dan chu a ni mai a. Mahse, an man hman a, a lam let ta a. Chuvang reng chuan a ni, Isua Krista pawh kha a rawn thih kha ngaih, aw, ngaihdamna famkim awm thei tur khan. Chuan khatia ih anmahni atanga Pathian thupek anga an zinga sual an paih an tih bo takah khan kan ti dawn nge, Pathian zawkin thu a rawn pe ta. Ai khua chu ralkap mi zawng zawng la la han do rawh a ti ta a ni Joshua hnenah khanin. Chuan helaiah hian Pathian hian thupek thar a rawn pe a, Pathian remruat thiam zia te pawh kha a rawn lang chiang leh zual ang a. Ai khuain han bei ang a, ralkap zawng zawngin ral lak thil te, ran te zawng zawng chu in nei dawn nia a rawn ti ta a ni. A kana kha lo insum hram hram chuang chuan ai khaw beihna ah hian a duh tawkin thil a la thei dawn tihna kha a ni. But eh a pawi kan ti dawn nge a nuih za thlak han tih tur chu ni chiah lo na a pawi auih awm a ni. Pathian khan lawmman chu pek a tum reng Israel fate kha. Rangkachak te, tangkarua te, ran te kha tiang kha pek a tum amarawh chu tute nge a thu awih tih kha hriat phawt kha dun. Chuvang chuan Jericho ah thil lak a khap phawt a, a la lui an lo awm a, an that a, an ti hlum a, tunah ai khuan dawng a, in duh tawkin in la tawh dawn nia ti ta a ni. A chhan chu mi tu emaw ni sawi danin kan Pathian hi sum duh a ni lo a ni. Kan sum hi mamawh lo a ni. Khang rangkachak leh tangkarua kha a rawn it a ni lo Pathian khan. Mihring thinlung kha a duh a, tunge amah hmangaihtu tih kha a hriat duh chu a ni. Tin, a nihna takah chuan Engkim kha ama ta a ni, engkim kha Pathian ta a ni. Kanaan ram chhunga thil awm a khawvel pumpui ka a hlui hlawn tur zawng zawng pawh ama ta sa a nia. A hma pawn kan sawi thin tawh kha, sawma pakhat hi kan va pe anga ngaih tur pawh a ni lo va, sawma sawm min pe a, kan lawm em a, a hei hi chu ih lo kawl mai rawh kan tihna ang deuh kha a ni aw. A ta vek a ni. Tichuan, tah hian Joshua hianin ai khaw dohnaah hianin strategy hi a sial khawp mai. Ai khaw bula biru turin sipai a tir lawk a, Jericho hmar lam a ni kan tih kha, tin ih khaw lian over a ni lo a, a chhan chu Canaan ram mi ho kha an darh nasa a ni, lal pakhat nei ang chi kha an ni ve lo ta. Chutih rualin thingtlang khua ang kha a ni lo va, ih mihring chu an tam ve tho va, chuvang chuanin a lo biru lawk tur khan mi sanga tira an vaiin mi sing thum an nia, a bak zawng kha Joshua'n a hruai a, ih a tel ve tawh dawn a ni tun tum chu hmang khan a tel lo a, eh kai if you want something to do now you do yourself tih ang deuh khan a sap ho in thil hi fel fai taka an tih duh chuanin tel ve mai rawh tih ang deuh khanin. Chung a mi hruai singhnih sanga te chu tian a ti a, kan va chhaih chhuak ang a, kan tlan chhi ang a, a hma ang chiah khanin min um ang a, tichuanin sanga lo bir ho kha in lo lut dawn nia chu khuaah chuan Lalpan khawpui chu pe tawh cho, in lut anga in hal dawn nia tiin thu pe ta a ni. Tichuan a an duan lawk ang chiah khanin Joshua chuanin a khami dawn khami hma khanin mipui zingah riak a, eh chuanin a tukah in do turin kum sawmriat chuan in ai khawmi ho va chhaih chhuak zingah khan a tel a, chuanin an rawn um ta a ni, e khai khu an rawn kal leh tawh a an um leng a tih na rilru khan an um chhuak a. Phaiah an hmun ruat pakhatah an indo ta a ni. Ai khua leh Israel sipai singhnih leh sanga kha tin Ai khawpui tur hian Bethel khua pawh an rawn chhuak a, ih a hmaah an lo um hrep avang khanin ih an ngam tawh hle a ni. Tichuanin an hruai hla telh telh a khang Joshua ho te ho khanin. Chutah chuanin. Hla tak an thlen khan Joshua khan a fei a phar ta a ni, Pathian thupek ang khan fei a keng a, a phar ta a. Chu chu eng signal nge? Ai khaw bulah khanin, a hnung lamah khanin sang nga lo biro kha an lut ta a ni. He Bible a inziah dan phei chuan ai khaw mi zawng zawng khanin an um chhuak a, hei an An in chawk phur chawp a ni a, a sipai lo zawng zawng te pawh khan in hruai a nih hmel a, hei um ve hrim hrim tur khan tikhanin an lo chhuak ta vek mai sia. Ahh phai phaia an in um hlan khanin khami va lut te khanin an lo hal a ai khua kha. Sipai ho an han hawi let kha an khua kha a lo khu chho ngut ngut mai a. Tichuanin hetah Joshua Paul te Singhnih sang nga, hetah ai khua a chhungah Joshua Paul te tho sang nga, a laiah ai khaw mi leh a mipui te chuan Bethel ho pawh an lo tel a, an kar cheh ta a ni. An in ruang chai cheh kan tih ang deuh khanin lehlam lehlam atang khanin an do a, an that ta vek mai a ni. Pui khawp mai a mi tactic kha. Chutah chuanin ni e, Joshua te chu kum 80 chuang a nih tawh avang khan ral hma tawng tak takah chuan a telin a rinawm lo a, heta a thil tih zawk chu Mosia ang chiah khan a fe lo phar char char a ni. Ah, Israel fate an chak theih nan khan hemi nia an thah zat hi 10,000 leh 2000. A nia, tichuanin Ai khua chu an la ta a ni. Tikhanin Gilgal-ah khan an let leh aniang chu base camp an nei kan tih kha maw riahna hmun kha. Chutah chuanin Joshua hnenah khanin Ai lal kha an rawn hruai a, Ai lal kha a lo chawp chapo hman hle a nih hmel a. A hma khan lo um hrep a, tun tum hianin tul lovah mi zawng zawng kha um turin a hruai chhuak a. Joshua hnenah an rawn hruai a. Tlai thlengin thingah an khai a ni, an khai hlum thin a nih hmel a nghawngah maw. Ih Mosia danah khan thing a khai chu an che dawng a ni an tih kha. Tichuan nilengin an khai a, amaherawh chu dan ang tho khan ni tlak dawnah an la thla thin a ni. Chuan a ruang kha an paih a, a chungah lung an tiang khawm a, ai khua chu kumkhua atan lei pawngah an siam a. Thing ler a khai chu thing a khai kan chu an chhe dawng a ni. Tlai ni tlak hma lak thlak tur eh tunge rilru a lo awm. An chhe dawng ah khanin Pathian fapa kha an rawn khai a, ni tlak hmain an rawn la thla hle a ni. Tichuan Pathian in a lo phal tawh ang khanin thluihlawn ah ka ti mai ang ral lak leh ran te zawng zawng ai khua mi kha an la ta vek mai a, a khua erawh chu an hal a. An hal kan tih khanin Jericho Jericho ang khan an hal chhe vek a ni, khua awm leh thei tawh lo tur ang khan maw. Tichuan ih Deuteronomy bung 27 a Mosian a lo ahh thu a lo pek ang khanin Ebal tlang an va thleng a, heti hian a awm a, Ebal tlang a awm a. Mel khat leh chanve vela hlaah khan Gerazim tlang a awm leh a ni. Tlang pahnih a awm a, a awm dan chu a kual deuh a ni, stadium ang deuh hian a awm a, a mak khawp mai. Chuan Ebal tlangah khanin maicham a siam a, tah chuan halral thil hlan te khatiang kha a hlan a, inremna te. Chu chu an chhe tlang lantir a nia, Gerazim kha malsawmna tlang. Heta Mosian an hria malsawmna a tih hriat reng nan khanin khami hmunah kha an inkhawmpui ta a ni. Israel fate zawng zawng khan kal khawm a, a laiah hei hetiang a kual ka tih kha maw, a laiah khan Pathian bawm khan dah a, puithiam te an puipa te ho kha an awm a, chuan tlang Ebal tlang pangah khanin hnam ruk mipui ho kha a pangah an ding a, chuan Gerizim tlang pangah khan hnam ruk dang maw mipui kha khami pangah khan an ding leh a ni. Chu stadium ang chiah chiah a nih chu. A chhan chu khawmpui ina tih tur khan nei a ni. Lungphek hi an la teuh a ni ang chu. Chuanin rawng var emaw ni an hnawih a ni mahna. Chutah chuan Joshua khan dan thu Mosia lo ziah kha a ziak chhawng ta a ni. Khami hmunah khan. A mipui hmaah khan a ziak ngat ngat chu ni lo maithei a, a ziah sa khan rawn chhawp chhuak te pawh a ni ang a, an tih ber chu ih Levi te ho khan an chhiar chhuak leh ta a ni kha dan bu kha a pawimawh ber a kha theihnghilh loh tur a tih kha Pathianin a chhiar chhuak a chuvang chuan eng kha mi tlangah khan an din tir maw an aw te kha khawk deuh anga an lo hriat vek theih nan khanin khanin mi khami khawmpuiah khanin ka lo hre ngai lo ka chhiar ih chik taka ka chhiar hma kha chuanin. A khawmpuiah khanin Pathian dan kha mi zawng zawng hriat a, Israel fate zawng zawng leh an zinga hnam dang awm te a intia. Khang ho hriatah khan an chhiar chhuak ta nia, vai khan a thui teh mai nia. A hnam dang tihah khan Rahabi te ho te pawh kha ni maithei a, hnam dang an nia. Tin, Khang lai velah khan Shekem khua a awm a, Shekem khua nena an indo kha lang ta lem lo a, chuvang chuan an zingah an tel an lo pawm te pawh a ni mahna maw. Urhsun tak khanin Pathian dan, Mosia dan kan tih kha an chhiar ta a ni. Revision an nei a ni. Hmana Mosian in hmaah nunna leh thihna ka dah, malsawmna leh anchhia, nunna hi thlang rawh u tia a tlip dan thui deuh kha an chhiar a. Tunah chuan Jericho kan run tawh a, a chhakah Ai khua kan hal tawh bawk. Kanaan ram pumpui kha la awm a ni. Hma kan la sawn zel, hma kan la sawn zel dawn nih chuan Jericho kan chet chhiat ang khanin i che chhe tawh lo ngu tih anga an in remind na ang a nih chu. A chhan chu a pawi thui lutuk a, a la pawi zel dawn. Kha kha Mosia khan a lo hre lawk a, Pathian khan a lo hrilh lawk a ni. An chu hemi tlang in thlen hunah hian chuti khati chuan intiang inchhiar leh vek dawn nia rawn ti. In in copy chhuak leh vek anga mi zawng zawng hriatah inchhiar leh dawn nia lo tih kha mak ve khawp mai tiraw. Chu chu urhsun tak khan Joshua khanin a lu te pawh a khuh a ni mahna eh a Presbyterian nge a Catholic viau zawk ka hre lo a, kha khawmpui khan hmang ta a ni. Hemi dawtah hianin indo tak tak kha in tan tawh dawn, campaign tak tak kha a rawn awm chho dawn a. Joshua hi mak ang reng a kum sawm a kum tha zawng zawng kha a liam tawh a, that lai hun tunah kum sawmriat a pel tawh a, a hna hau tak ber a thawk tan dawn chiah a ni e pui. Thank you very nice, kan la chhunzawm leh dawn nia dam hauh a te han ni phawt ila, very good.